Aw le hei tun tum chu mitna hri in min man ve a, ka meng nur mai a, thawnthu han chhiar pawh har khawp mai a, amarawh chu vawiin chu pasal tha hlauhawm vawm dawlh a, bungkuan a, in ngaithla leh hram hram dawn teh ang. Chutia an khua in ding te hal rem duk a, a lo awm tak avang chuan vawm dawlh a chu thinrimna nasa tak maiin tuam mup mupin Thui lutuk lo an kal hman chauh tih ah chuan a thinrim lutuk chu a kua te fel lo hialin kawng lakah te chuan a inthiar zing hle mai a. Zan pawh a rei a, thim lah chu a chhah mup tawh mai si. Ngawi teh u Chalhnun, ka pum a fel lo emai kan thu ngar ngar hrih phawt teh ang Vawmdawla chuan a ti ta nge nge a. Khawfing a chat fel a, Leilung a lang uar tawh tih thleng mai chuan Vawmdawla chu thu ut rengin, thaw hlui hluiin a chau deuh nghulh hian a inhre hial a. An sakah rep fif sa chu phawrh chhuakin, Inhnawh puar law law ang aw tiin a thei zui buai buai a. Khua a eng fu tawh tihah chuan kal an siam zui leh ta a ni. Kha leh chen samang a then tawh hnu, Lalkheri ngei chuan Vawmdawla suangtuahna chu rawn luh thar lehin, Chalhnun, Lalkheri kha a la him angem? Tu pa pangti lum chhim hian a lo khawsa der tawh mai lo maw? an tih chuan, Him ngei turah ngai ang. Amahna zir viau te a nih te chuan hmai hup chunga mutpui duh te chu an awm ve mahna Chalhnunan an tih chuan, Chalhnun, i tawng kha duhtui deuh teh aw. Khatiang khan ka lal kheri sak hming sel hauh tawh suh ang che tiin a lungawi chiah lo tih hriat tak hian Chalhnuna chu Vawmdawla chuan a melh rum ul a. Chalhnun, kan hnubih hian Zosang khaw lam a hawi riau a ka hriat chu le. Zosang Lalsawh, Lalbualhrang a niin Lal sual leh pasal tha pawh nei tha tak mai a ni e an ti a. Upa tel uma kha Zosang khua atanga rawn pem lut em ni kha Vawmdawlan an tih leh chuan a ni mai awm mang tak e ka ti. Chuti a nih chuan upa tel uma te chhungkaw ho chu an him ngei ang maw Chalhnuna chuan rawn ti leh in. Umm. Thil a fiah ta kuar e. Kan ram chhuah hlana in rawn chet chat danah hian ruahmanna fel tak nena he thil hi tih a ni ngat mai. Upa tel um, mahni vangkhua ngei ngei pawh i suasam duh a maw? ti a Vawmdawla chu phar kak vut vutin a rum zui nghut nghut a. Khua a tlai lam ruih tawh tihah chuan Zosang thlawh hma ngei chu an indai lut tan ta. Vawmdawla chu hawi vung vungin, Khuaila, Laltlan, an thlawh hma pawh hi i hal law law ang aw Vawmdawla'n an tih chuan, U Vawmdawl, Zosang khua te hi an ni ngei tih pawh kan la chian si lo va, a tih chi dawn em mi Chalhnuna'n an tih chuan, E, Chalhnu nang pawh chu Zosang khaw lamah i tang ta em ni? A nih chuan in mal baih mai ang hmiang tiin a chempui hlai hlup mai chuan Chalhnuna chu a kawk zui vu vu a. E, u Vawmdawlh, Zosang khaw lamah chuan tang hauh lo ve. A nih chuan hal ang aw tiin thlam an hmuh hmasak apiang mai chu an hal zui hmiah hmiah zel a. Buh hmun pawh a kang chhe nual mai. An duh tawkah thlawhhma lam an chet hnu chuan khaw lam pana kal zui lehin zanlai ar khuang tur pawh an insangmar tan tawh tihah chuan Zosang khaw lungdawh chu an indai thleng der tawh a. Chalhnun, hei khua pawh kan lut dawn ta reng mai a, helaiah hian tlem chhing hlek ila, khaw en hunah khaw chhung kan lut mai dawn em niang Vawmdala chuan tiin Zanah hian lut tlang law law zawk ila, thim a chet chu a nuam zawk lo maw Chalhnuna chuan a ti leh ta tlat mai. Chalhnun, i hlau vem ni? Chhun eng pawh hi duh aiin a la thim tih mahna ka lai a, chhun eng hi ka duh ang chuan la inthuah sela. Chumi hnuaiah chuan duhthusam a chet chu asin ka chak ni. Chalhnun, chhun enga i lut ve ngam dawn lo va nih chuan Helaiah hian min lo nghak mai ta che, Vawmdawla chuan a ti leh ta chhek chhek mai le. Hemi zan hian Chalhnuna leh Vawmdawla chu Zosang khaw lungdawhah hian inhnial zan khua thakin chhin khat lek pawh an chhing hauh lo va. Khawfing a chat a, leilung pawh a lang fel fu tawh tihah chuan Vawmdawla te pali pawh chuan khawchhung indai luh chu an tum ta e. Zosang khawlal muala erawh Dampui khua sala an man te awmkhawm nghukin pasal tha rual leh Zosang val rual te chuan an veng khup bawk a. Lal inchhung lamah chuan upa tel uma kam thlah ngai changin Lalbual Hranga leh a upa te ho chu zing thang thangah chuan thu kual chaih hlawmin an lu a kai tlang hle tih hriat tak hian an tawng bual bual hlawm a. Chutia an titi mam mam lai chuan thil puak danglam tak mai chu a rawn puak ta dup mai. Lal inchhunga awm ho te chu phu dawr hlawmin Upa tel uma erawhin Vawmdawla silai puak a ni tih a hai hauh lo va. Vawmdawla te khawchhung rawn indai lut khan Lalmual lam rawn pan nghal satin Lalmuala mipui lo pungkhawm ta nghuk mai an han hmuh khan Vawmdawla khan kap chhin reng reng teh ang tih pah khan mipui bitna lai deuh nia a hriat lai takah khan a silai kha a hawl puak thuai mai a. A silai mu kut tum tia dawna mum pul mai chuan mi sawm lai mai chu hnawl thu thawtin Zosang val rual leh pasal tha rual te pawh chu an darh deuh suau thei a. Vawmdawla ber chu nui ruh ruhin Chalhnun tun tum chu zen ka sawh am deuh bawk a, saw han thlir mah teh an thal huang huang hlawm mai a ti thum chhul a. Zosang pasal tha rual te hian boruak a ral muang viau niin an hria aniang chu. Tuman silai pawh hum lovin in lamah an dah vek hlawm a, an inthlah dah sual hret dawn ta a ni. Vawmdawla chu rawn au lung lung zuiin thih nghal chak hluah hluah te in awm a nih chuan han che hlek chhin teh u le. Kan ram chhuah hlana kan vangkhua lo luh chilh ve ngawt tu te hi in thisenin min au e a ti lung lung a. Vawmdawla awrawl avang chuan Lalchawngtinlera chu nui suk sukin Lalkheri pawhin a ring fan ak akin a mitmeng pawh a no nalh na rawh e. Zosang pasal tha dar chhah bul mai. Chawn lian em em bawk si. Baksai ang maia sak hmel pu chuan Vawmdawla chu rawn chhawn ve zatin. He Zosang pasal tha dai ngul hi ralbeih kawngah chuan hlauhawm viau mah se, a tawng a lo fiah hauh lo mai hi a lo ni a. Tute nge in ni a? Thatia min rawn tah nawt a, rawn ti lung lungin, In tuh tuan in mal paih ila an ti tui a. Vawmdawla chu za zet maia rawn nui uar uarin, Tute mah tan ni lo fe, in mal paih pawh tan paih ve lo tiin a tawng dan a zir tih hriat tak hian a rawn ti let leh ta. Zosang pasal tha dai ngul, Lalsawnga chu Vawmdawlan hmusit tak maia a tawng dan a rawn zir mai chu thinrim hle in a thinrim luat avang chuan a dang awk te lo chhuak thar leh zelin Va, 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 Mistualpa, na, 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 I tuh a nih tuan sa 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 lo tai loh le a rawn ti chher chhuai mai a. Tunah hian silaiin kan tin reng cheu va, che thawh tum in awm chuan ka sai thal tawp ang che u Chalhnuna chuan lo ti ve in Vawmdawla nui lai chu tawp chawtin Chalhnun nizan lamah ka pum fel lo kha a la reh lo a ni mai awm mange. Kan mualpho ngei dawn a nih hi a rawn ti su su a. Hei kan pasal tha hi a pum lam a fel loh deuh avangin a inthiar lawk dawn a, chumi zawhah khalai pa nen khan an inhmachhawn dawn a ni, Chalhnuna chuan rawn ti leh lauh lovin. Hei tak hi Zosang pasal tha Lalsawnga nuih bawm hawlh kehtu a ni ve ta tlat mai. Na, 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 pasal tha ek chhuak ti a, nuih ve uar uarin. Vawmdawla chu Lalmual sir mai thingkhawn phenah chuan lulawr kukah thu in, Na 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 pasai ta ek chhuak a ni tia rawn tawng zuah zuah in a nui zui kur kur a. Zosang pasal tha te hian pum lam fel loh hrehawm zia hi an chiang hlawm ve viau aniang chu. Vawmdawla pawh hi hrethiam hle hlawmin thenkhat phei chuan hetiang huna hetiang taka pum fel lo ta mai chu an lo khawngaih ru hle hlawm zawk a. Chalhnun ka zo tep a nia aw, rin aiin ka lo khawl khawm hnem leh hman daih a nih hi mawle ti a Vawmdawla chu rawn tawng zuah zuahin Lalmuala pungkhawm ho lah chuan an thlir rawn thup mai bawk si a. Rei tawk fang a thut vang vang hnu chuan Vawmdawla chu rawn ding chhuak zuahin, Helaiah hi chuan tumah va kal ve hauh suh u aw tiin a mi tak ru ta hle mai a. Lalmual lamah chuan rawn phei leh chhur chhurin thinrim tak maia amah lo nghak rengtu Lalsawnga her tlui maia a lo ding luah mai chu a rawn hmachhawn ve ta. Hetih lai hian lal leh upa ho pawh Luhkapuia chuan rawn ding chhuak thap tawh hlawmin Zosang Lal Bualhranga pawh hian a pasaltha Lalsawnga hi a ding chang zawka a tan a ring nghet bur a. Lalmuala inhmachhawn mek te pahnihah hian Vawmdawla hi a lang ip lek lek zawk em aw a tih theih a. Han thlir reng reng pawh hian Lalsawnga hi A lang tak nulh zawk a ni. Vawmdawla chuan Lalsawnga chu melh rum ulin, Na, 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 pa chet chu han thawh ta che, nui sung chung chuan an ti leh a. Mituai pa tih pah chuan Lalsawnga chuan a vawikhatna atan a chempui hlam dawn mai a sei ruang mai leh hlai hlup mai chu a rawn vei chhuak ta fur mai le. Vawmdawla chu lo kun zukin Lalsawnga chem rawn vei chuan a rawn pel fur mai a. Vawmdawla chu a hnung lamah tlem tawlh hrutin Lalsawnga rawn chet leh hun chu a lo nghak leh ran tawh a. Lalsawnga chuan a chem chu rawn vei chhuak leh fur furin Vawmdawla pawhin a chem chu a vei chhuak ve ta. An chem leh chem chu boruakah chuan insat ri bawlin An chem ve ve chu a bung zui hmawk ve ve a. Kut lawnga an innuai zui a ngai ngei dawn niin a lang ta e. Vawmdawla puan ven hi tumpangin a lai takah a verh sak a nih kha. Khami a pawp lai tak kha a vaihlo fun zawn takah a lo dah palh hlauh chu niin. Khatia chet an lak vel lai khan engtin tin emaw a puan ven pawpah hian Rawn dak chhuak ve tutin Vawmdawla lah hian a hre der si lo va. An chem hum lai ve ve chu a bun hmawk tak si ah chuan leiah peih dun ve ve in an kut tum hraw hruih mai chu an lek dun leh ta a nih kha. Vawmdawla chuan a ban dinglam chu vei chhuak fur fur in Lalsawnga hnar bawr chu a ri zui ta chawrh mai le. Lalsawnga chu pai khut khut zuiin a hnar kaw tawn tawn atang chuan thisen khar nge ni rawn dawk chhuak zawk zawkin a khabe thleng dawn mai chuan a uai thla dur dur a. Sa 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 pasal tha min tawh fuh tu le ti a Lalsawnga chu inhum ruh thar lehin Vawmdawla chu rawn hnek pawp tur a langin hnek si lovin a rawn bawh ta rup mai le. Vawmdawla leh Lalsawnga chu an inelh zui ta tiang tiang mai le. Vawmdawla pawh hi a lo tang na ve hle a ni awm e. A puan pawp laia a khaileng rawn lawr ve leh tut pawh chu a changin a tlum lut a, a changin a rawn dawk chhuak leh thin a. Hetih lai hian Zokhuma chu rem hre taka ngaihtuahna lo sengin Vawmdawla te inbei lai ngawt mai an thlir thup lai chuan Lalmual atang chuan lo put chhuakin Lal in hnung lamah chuan a kun phei dek dek a. Lal in hnung lam atang chuan Lal in chu a rukah kai zuiin Lal in bang laia chem inthiat chu a phawi zui hmiah mai a. Luhkapuia lal leh upa ho lo ding thap chu thawm dim te a pan phei thuaiin, Lalpa ber, Lalbualhranga hi a nghawngah a chem chu chuk tuah zui zatin a lo thunun fel der tawh a. Lalsawnga chuan Vawmdawla chu keuh thal dupin Lalmuala chuan a bawh bet run zui a. Lalsawnga hian Vawmdawla hi a awm bawrah a vang tan zawnga bawh betin Vawmdawla hian tal chhuah ngei tumin a bei nasa hle mai a. A mawng lam chu tal kang leh ur ur thinin tunah zet chuan a khai leng pawh rawn dawk chhuak na tawh hle in a vei thlek ngut leh nghal a. Inbei thlir mek e ti lo chuan Lalmuala pungkhawm te chu nui hluah hluah in kut an beng zui hluah hluah a. Lalchawngtinlera pawh chu amah veng chawt tu Zosang Pasaltha nen chuan an darah inkuah in an nui dun bawk bawk a. Lalchawngtinlera hian a kuah pa hi a hre chiang tawh thlawt lo va ni. Vawmdawla chuan a mawng lam chu kan leh ur ur thinin Lalsawnga pawh hian a bawh bet a ni mai a, kut a thlak zui hlei thei bik hauh lo va. Vawmdawla hmai bawrah chuan Lalsawnga hnar kaw tawn tawn atanga thil rawn chhuak chuan buak sen nuaih tawhin Vawmdawla chuan thil tha deuh mai a ngaihtuah chhuak ta thut mai le. Vawmdawla chu insangmar leh hlekin Lalsawnga zak tawn tawnah chuan an dek zui ta teh reng a nih kha. Lalsawnga hian dek hi a lo haw hle a niang chu. Sa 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 ka tawm ka tawm ti chul chulin Lalmuala chuan a thal zui hual hual a. Vawmdawla chuan a kut zung chal chuan Lalsawnga chu kawk vuh zuiin Dek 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 tih pah chuan a kut chu an ti vir vut vut a. Lalsawnga chu tal thal tup tupin Na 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 zah nai zah nai a ti ta chul mai. Lalsawnga hian Vawmdawla a rawn hnek na ai khan tuna a hun tawn hi hrehawm a ti daih zawk a, a thi lo chauh chu a ni e. Vawmdawla chuan a chem bung ta kha chhar zui thuaiin Lalsawnga rawn thawh chhuah tum leh mek chu a sat ta bur mai. Lalsawnga lu hi a awm lamah uai thla dur zuiin thisen lah chu a chik zui thawt thawt a. Hetih lai tak hian Chalhnuna silai chu rawn puak zui thuaiin Zosang pasaltha pakhat Vawmdawla rawn bawh ngei tumah rawn tlan mek chu dak awrin a thal zui thuai a. In Lalpa hi nungdama in la hmu leh duh a nih chuan tumah kha che tawh hauh suh u, Zokhuma aw ngei chuan a rawn ti fiak ve ta thak mai. Vawmdawla chu inher vutin Zosang pasaltha ni ngeia a rinte chu pan kualin a sat zui hmiah hmiah mai a. Tunah zet chuan helai Lalmualah hian tumah an awm ve ta lo emawn chu tih turin thawm a reh duk tawh a. Lalchawngtinlera chuan aw rawn nei thuaiin, Ka pasaltha i rawn lang hlauh chu ka va lawm em? Mahse lo insum hlek teh khei. Khi khilai an lal dawn tawi tak khi ka han be lawk ange a rawn tih takah chuan Vawmdawla pawh chu lo insum ve deuhin a ke a rawn kuah chawttu an bih chiang chiah mai chu a thinrimna a thar leh ta. Zomawi ngei mai chuan a pa tiin tap par chung hian a rawn kuah hi a lo ni a. Vawmdawla chuan Zomawi chu pawm zui thuaiin thinrimna kar mah ni se lawmna an va nei sang si em. Lalchawngtinlera chuan luhka chu kai zui ve thuaiin Lalbualhrang, engvanga ka khua rawn hal ngawt nge i nih tiin a vin that that a. Lalbualhranga hi thip ram ramah melh zuiin Lalbualhranga pawh chu a lo meng rum ve ul ul hle mai. Ka pu, Pu Teluma te chhungkua hi hmusit tak leh diriam taka i khaw mipuite leh nangmah ngei pawn sawisa thinin an neih rohlu te hial pawh in laksak thin a ni lawm ni? a rawn ti ta. Upa Teluma chu lo kun chal tawhin a inphamar zo angem le? Lalbualhrang, hriat fuh chiah loh i nei a nih ngat chu le? Upa Teluma hi ka khawnbawl upa a ni a. ka thulakna ber a ni zawk asin. Lalchawngtinlera'n an tih leh zet chuan Lalbualhranga chuan tel uma chu melh rum ulin, Ka pu tel um, a ni sawi hi a dik em? an ti zui hmuk hmuk a. Upa tel uma chuan a lu thak lo pui mai chu hiat sut sutin sawi tur mumal a hre ta tlat lo. Tel um, i thil tih pawizia hi i hria em? Ka pasal tha te pawh ka chan der a nih khu. I va han sual ber bur tak em? Khawi nge keimah hian i lu kan tan teh ang? Lalbualhranga chuan ti tun tunin Zokhuma chem hum chu Lalbualhranga chuan chhuhsak thutin Upa Tel Uma chu a sat zui ta sawk mai le. Upa Tel Uma chu luhka chhuatah chuan thal zui thuaiin a thisen te chu luhka hnuai lamah chuan a far tluk tluk zui a. Lalmual lamah erawh Lalkheri chuan Vawmdawla chu rawn hnaih hrut hrutin Vawmdawla bul a rawn thlen phei chuan Vawmdawla dul nemah chuan rawn kawm zauh zauhin a theih tawp a no nalh a Vawmdawla chu rawn melhin a meng no lutuk hi a mit hi a lang kalh deuh ru thei hial a. U Vawmdawlh, keimah Lalkheri, nui her her chung chuan Lalkheri chuan rawn tiin, Ka hria che, ka hria che. Vawk rual zingah pawh awm la, ka hre hrang khawp ang che, Lalkherh, Vawmdawlha chuan lo ti hmuk hmukin a ti tau let ve ta tlat mai. U Vawmdawlh, i chunga ka rilru put danah khan min ngaidam thei angem? Vawmdawlh a siai deuh zauh pah chuan Lalkheri chuan a rawn ti lui leh ngat a. Lalkherh, kei avanga thlawi lo chauh i nih kha ti a min tawngkhumna khan min deng na em a ni. Vawmdawlha'n an tih lai mek chuan Lalkheri chu nui hukin, Awi ka Vawmdawlh, Kha nangmah a ka thil duh ber mai. In nghak hlel takin min lo thlir ve a nih kha an tih chuan Vawmdawla chuan hnuai lam chu bih zui zauhin a inkhung tha zui mawlh mawlh a. Heta Vawmdawla hnuai lam zuk bih zauhin a khai leng rawn lawr ve tut mai an hmu thut mai kha. Amah pawh hi a nui ve suk nghe nghe a ni. Tun tumah hian Upa Tel Uma chi leh kuangte zawng zawng chu Zosang Lal hian khua atanga hnawt chhuak zui leh vekin Lalbualhranga leh Lalchawngtinlera chuan inremna vawk talin ruai an ṭheh zui mup mup a. Lalkheri pawhin Vawmdawla kut chelh rengin ruai an kil ho laite chuan a thlah tawh hauh lo va. Vawmdawla erawhin Zomawi pawm hlu hlu rengin Tuna an lan danah hi chuan chhungkua an ang ber tawh a ni. Awle, tikhan Bungkuana kan lo chhiar zo leh ta der mai a, in lo hlimpui ve ngei ka beisei e. In zavaiin mang tha leh vek u le.